Ka pa te thil tawn mak ziaktu LT Sailo ZTLL. Kum sangkhat zakua 74 fur lai a ni a, chutih lai chu ka pa te tlangval chhoh lai vel a ni a. Ka pa sawi dan chuan heng lai hun hi chuan tuna Lunglei Zotlang petrol pump bul vel hi a la reh in a la lun lo hrim hrim a. Zan khat chu ka thianpa nen kan leng chhuak a, khami zan khan ruah a sur a, kawng a nal em em bawk a. Khang lai hun khan Zotlang kham velah hian Trau mai chher chhi hi an awm chuah chuah zel a, tun hnuah hian Trau mai chher chhi hi ramhuai nge ni ang tiin ka ngaihtuah a, eng emaw ve tak chu a nih ka ring. Chutia kan kal chu side drain thuk ve deuh hi a awm a, kan kal kan kal thleng tep tih ah chuan vawk no nei ngek thawm ni awm tak hi kan hre ta a, kei chuan thianpa tun angah heng laiah tu vawkin nge maw no nei le ka ti a, torch light cell thum hi kan keng bawk a, kan han en kual a engmah lah chu a awm bawk si lo, thianpa nen chuan kan beng chhe ri mai mai a ni ange kan ti a. Kan kal leh tur chu thim zing atang hian mihring pangngai ai lian deuh si, mihring ruang am ang nei pahnih, an hmel hmuh theih miah lova phe tlat hi an lo ding reng mai a. Mahse, ngaihthat lohna kan nei lem lova. Amaherawh chu kan hmaah hian an kal a, an han kal chu ke an pen awm hi kan hre miah lova, hma lam pan in an kal ve tho reng si a. Um phak kan han tum a, kan um pha thei reng reng lo a. Tichuan, kan hma a kal an ni bawk a, torch light chuan kan han en a, an lu hi rumawl ni awm tak hian an hreng ve ve a, pakhat chuan kawr sen tial a ha ni hian kan hmu a, pakhat leh chuan kawr kawr pawl tial a ha ni bawkin a lang a. Chutia kan zui zel chu Saktiman truck accident na hmun awi bung vut hi kan thleng a. Kan mi hmuhte pahnih kha chu mi zawnah chuan an inher a, truck accident naah chuan an kal liam ta daih mai a. Mak kan ti lutuk chuan kan zu en zui a, chutah thawk leh khatah hian thli thaw ni awm tak, mahse hnah leh thil engmah che hmuh tur awm si lo hian a rawn ri huau mai a, kan ding chawt nghe nghe a. An kal liamna lai kan zu bih chuan an hnu hma awm engmah a awm bawk si lo. Mak kan ti lutuk chu kan kal ta vang vang mai a ni. Ka thianpa phei chuan haw lamah pawh chutah chuan haw a duh tawh lo va, kawng dangah kan hel ta ngawt mai a ni. Tun hnua ka ngaihtuah hian mihring an ni thei lo hrim hrim tiin ka pa chuan a sawi. He a thil sawi leh a sawi dang pakhat inzawmna nei riau a ka hriat ka han sawi leh ang e. An thian thumin sava an veh a, hmawng kung lian deuh mai rah tlan hi an chang a. Chutia an chan lai chuan an piah ngaw deuh atanga thawm rawn chhuak an hria a. Chu lam an en reng lai chuan mihring ni awm tak kawr tial ha hi a lo chhuak a. Mahse a hmel an han hmuh chuan mit leh ka leh hnar pawh nei lovin a hmai chu a plain vek mai a, a mual put mai a ni. An hmuh dan tak hi an sawi tha duh lo nain a rapthlak viau a ni ang. An thiante pahnih phei chu kar hnih dawn an dam loh phah nghe nghe a ni. Ka pu Zama tawn ka han sawi leng e. Ka pu Zama hi pa huai ve tak leh ramva chal ram lam ngaina mi a ni a, a ni meuhin a hlauh thu a sawi hi chu hlauhawm ve tak tur a ni ka ti thin. Tum khat a ram kal chu zanah a haw a, khawchhung thlen dawna thlanmual peng kawng bul a thlen chuan zan rei lam a nih tawh vangin a hmanhmawh ve deuh nen kawng eng mang lovah a kal a. Ama sawi dan chuan, Chutia thim deuha ka han kal chu pa pakhat hi ka su pawp mai a, ka inthiam lo lutukin ka tihpalh tia kaihthawh tuma ka han ban chu palian deuh mai dum ther thur lu nei miah lo hi a lo ni a. Lu bung a ni ber ang chu, ka hlau lutuk chu ka tlan ta vak mai a ni, a ti. Helai hmun hi tun hma chuan ramhuai liam kawn tih a ni a, keini pawhin kan naupan deuh lai chuan kan ṭih deuh ṭhin. Tunah chuan in te a awm tawh a, engmah phei chu a ni tawh lo va. Mahse, mak ve deuh mai chu zanah hian hun bi neiin ui rual hi chu lam hawi chuan an bauh chuah chuah ṭhin. Ka u tawn pakhat mak leh deuh ka han sawi ange. Ka u hi a dam lai chuan dai vak peih ve deuh mai a ni a. Tum khat chu a daivak chuan tlai lam dar li bawr chho vel a ni ang. A piah deuhah sakhi tuai nalh deuh mai hi a hmu a, a hnai si a, a tlan mai ang tih a hlau a, tichuan ulh bunin a kap ta pawp mai a. A kah rual chuan mihring ṭe thawm ri hian a zui nghal a, a hlau deuh ta tlat mai a, a la ngam dawn lo deuh a. Chutih lai chuan a rilru ah, Khatiang ri ringawt vanga mahni sakah lak ngam loh thu a awm bik lo a ti a, va lak tumin a kal a. A kah thlukna hmun a va thlen chuan a kap thlu ngei si kha sakhi chu a hmu ta hauh lo mai a. A kahna hmunah chuan thisen tam em em mai hi a lo baw tun mai a. A bul vela hnim buk te a han bih kual a, mahse hmun hnu hma reng reng a hmu ta miah lo va. Chutia a ngaihna hre lova a awm lai chuan a lu chung zawn velah hian rum ngul ngul ri hi a hre ta a. A han hawi kual vat a, engmah hmuh tur leh thawm dang hriat tur reng reng a awm zui lo. Tichuan ngaihtha lo deuhin a haw ta a. A tuka a thiante dai vak ve thin ho bula a sawi chuan anni pawh chuan an lo tawng ve tawh a, an lo kap ngam ngai lo a lo ni a. Kha thil kha i tawng ve ni maw? Kha thil kha kan kap ngai hleinem an ti a ni. Ramva chal ve tak pakhat a kawm ve thin pawn kha kha ka kap ngai lo, kah pawhin a kah fuh theih loh mak tak a ni a ti a ni. Tin, sakhi tak tak pawh a ni lovang, a nih loh pawhin khalai hua hmun huai emaw eng emaw tak chu a ni ang an lo tih sak bawk a. Khalai hmuna sakhi hmuh chu Sakhi hnu hmuha kah tuma a hnu an chhui hian a hnu chhuitu hi an bo ringawt thin a, tlai takah te, zanah te, khaw dangah te an chhuak leh hlawl zel mai a ni. Chutiang chu an sawi zui ta bawk a ni.